Pasal tha sang ruma bung thum na ziak tu Vincent Pachuau mim bung pasal tha siang moya le anau te pathum ron thleng ve chia chuan eng thil nge thleng hi mi khualin buainen ron siam em ni ron tilang langin porthanga chuan imit pong ani chuwa alo tile luka mim bung tlangwal te pon nui chuak ve hak lo chawani ani taka pasal tha siang moya hi amita pong tha hlet hlot viu rengani a mel shim hi fiam thu ni oma moi hi ani ve renga amita pongin a hnara lian het hut si a muya pan le hlong ro bok nen a mui hi ala soi de uzuya pa fiam thu thiam de te phei chuan a mel hi tho cham reng angani e anti fo rengani por thanga lo chan na chuan pasal tha siang moya ti thin rim kher mai tunga khatia ron tong kha ka tha lo che chuan siang moya kanilovang aron ti ngal tan tana por thanga chuan ini lo ngal ti na ni chu I ola chu arai pur o ang chula lo ti in anui zui huwa le ngal mim bung tlangwal ta chuan makan ti to viu mai chutiang zat lekin khokhat tlangwal zong zong deuh tho lau mi alova anhan ma chon ngam chu makti lo chi po ani lo reng ani lalvan puila la chuan atlangwal ta che tho mai lo chu heti zat lekhi in hlawem ni man thuai ta cheu a han ti le tuara sangvunga chuan in lalpa thu chin zom don na nge halo ti ve langa mim bung wal te point chu ti taka an kho tu la nge tham lo taka tong khum an han ni chu an ngai thei vak lo ani an ron cha chuak tanta chu vele thua ma te u naw chu an phe chuak zoka alo nai ma sa tlangwal pathum chu an thang hal top mai ani pasal tha siang mo ya chuan bong o aron ti ve ta that mai chu ta le mim bung lal tuala an han in sam ta tak maya thua ma te u naw in veng ton thiam lu tuk chu mim bung walten ti ngai nan shemang de lo an dok chuak phuta an sirlama tanga sa an tum lain pakhatin alo dang le man zel boxi an ni hola chu an tlu phok hian ni ber maya ke sanga ta thian ho po an virton zaka an ma ding zo reng anom lo muam da chung aral me chuan mim bung lal muala chuan an tlangwal ten tlu phung to pasal tha zakhi na te pa fa ero an tim ve de ulak ni inalang zamua ka chuan thang hne mi chu lal in bul thing khon phe na om tirin apa thlop zat chuan chet awa tho ve ta anin pe reitel tela atam zog mani se mim bung tlangwal te chu an du angin an che thelo ti a chiang tu tul mai ani pasal tha zakhi na chuan thisen aluang tam don lu tu ka ria in chak zethiana dok chuak phuta lalin lei ka chuan a zuang kaya lalvan puila la thoka chuan achematinin I tlangwal te hi top tiro ani lo chuan I rok hi ka tai thlera khatianga mi tong khum nuwa kha chuan ka tim ring du hausu a han ti changra mai zong lalvan puila la chu asa se a tak chuan mi huai sen tak alo ni lo ti a chiang ngal le o trial de uriai roi hian to pro a han ti thata mim bung wal te po chuan an lal o chu hai hek lo an siam chu lek niam ngalin an lal lam chu an hoi thap maya light lora pek chuan enga khatiang o trial selutuk wanga in top ngot mai ni tiru tran thaleng an tilu lunga chuti lai chuan me chetre that thom an theta upatrial do ka chuan a fanu chu pot luin an in lama hnu thak atum chu lo ni in thang hne mi la chuan an in chung chu dailu alo tum lo na samai min tharo ro sum it wanga mani fanu te po shal tum mishing hi kapa po ininek lofe nanga in chung hi karap to lovang ti in trana lo kho vetlat mai si thang hne mi tong thoma wang chuan zamua ka po dok chuak zokin an bula thlen chuan kanupui kha tharo a hantia upatrial do ka chuan kanupui ti elo mai che hian aman po min la pelo hian kanupui ti theinai nei lo alo ti ve mak mai zamua ka do theinai na tlin talo zuan zokin upatrial do ka beka chuan achem fongina han chu bur maya
athal chiang hle thang ne mi chu kai sangin zoi sa phian kha manani kha a han tia thang ne mi poina pa lam re nga ngai tu lo zamua ka chu azui ve mak mai ani thang ne mi hian apan ro bonga hi nei turani me chia hian du than theina in nei lo ran aya u or chawin nia kadu na lam lama katirang che kadu lo tia I helani vai chuan ka sat som vekang che ati kha a thei ngil thei tlat lo mim bung lau tu la chuan ruang atlu kokal ne nul maya mong kon pasal tha te la chu riam te naw deu an nei ve ni nian ti chau ani mai si pasal tha siang mo ya chuan zakhin kan lalpa kha tharang ro ingamani chuan ka ma hian ron ding ta che aron ti talia lia mai pasal tha zakhina po anui saka por thanga te lam chu han hoin pasal tha teu min han chok jok teu so pasal tha rol ring zat so kan ma chona ne aron ti ve mi maya sang vunga chu rang zatalal in leika chuan kai chovin pasal tha zakhinan lala chelna a tha rual chuan chelve ngal mi in zoi saphian pasal thai chan bel le ngai do ne a han tia lalvan puila la point soitura sheme lo nge a hlau lutuk a tong chuang ngam lo ti po hria tani lo angoi reng ringot mai ani pasal tha zakhina le mimbung pasal tha siang moya chulal tuala chuan anin ma chom taran mai pasal tha siang moya chuan zakhin he hun hitlum te a thlir taka kalo thlir thin chuani tuna thleng don ta ilu ka khai huna chuan zakhina ti ming hi lamrik ani le to ngai lovang a han tia pasal tha zakhin chuan I tong reng don nge kanin be don lo ti in pasal tha siang moya po aron dok ngal zok mai a chem chu vai ngal puat ma se sa fuero anai lo borua ka avai tlang fur ringota avai na boka ama po ain herloi mai ain siam remle ma chuan pasal tha zakhin chem chu dok ve ngal zokin pasal tha siang moya chu tre thata ai ngal ngong mai ani anung jang chu pasal tha zakhinan a chem phe ka alap na chu avual sen ngal tu mai bok pasal tha zakhina chuan e khai pasal tha ka ni 18 ni lom ni katiang mai mai trele tur chuan min ma chon lo tura lo a han ti chu pasal tha siang moi na hel hle ni turani thipuar ro ti paina ron vai le pu maya pasal tha zakhina chuan lo thut niam sanin amal puya chuna chemphek zong bokina han hlapri le thlor mai zong pasal tha siang moi chu atre ring le por thanga chuan khai o tlang tur pasal tha emo in titlatani don hile lo ti in anui kur maya pasal tha zakhina chuan tlom thu au chu pui mai ro chuti lo chu ka chem hriam lam ka mang to don ania a han tia pasal tha siang moi chuan mai cha chuan nangalaka ka tlom lul lovange tile ronbo thu chu han ruala a chempo vai chuak fur mai pasal tha zakhina chuan lo dang tlevin a chem chu a han pot let zok maya pasal tha siang moya ban puam chu thuk fe hian akak ngal hlaya thisena chuak zui pap mai ani pasal tha siang moya thin rim chuan aban hliam po ngai tu ale lovin a chem chu mu malvak lo hian avai chuak ta zota pasal tha zakhin po tong hnung shetin alama chem ron phei zok chu lo thut niam sanin tho chuale pa in a chem chu chho zong avain ranglu tu khian avai thale ngal puat bok pasal tha siang moya chu thing ngal nokin achi pa pasal tha zakhina chem in thiat vu chung chuan makti mel takhian ameng kok to mai ani pasal tha zakhina chuan a chem chu pot phoin a han vai phele puata pasal tha siang moya lu chu per nolin atlu bok ngal thlor mai sang vunga chuan lalvan puila la bengbula ka soi reng khamo pasal thaila nei chuan han ko chuak le ta che han ti sapin lalvan puila la poin soitu ra shelo aniang a pasal tha tluta chu amel ngot ringot maya pasal tha zakhina chuan lalvan puila la chu ron enin enge thu dik ti hriat fia tum masalova
minan kum vak lai khan thu dik hriat tumin han hoi chuak zau la chu heng thil po hi thleng hau lawang a han tilang langa chuti lai chuan upatrial doka po aron har vele ta muang chang aron in beng kangin aron tho chuaka laltualan tlangwal let phung mai a han mu chu e khai mim bung tlangwal ten tlom mai don em ni aron ti ngal lunga mim bung tlangwal te ero an lal thu hnuai ani tlat to awangin upatrial doka au thom chu hria om po in an lang lo mim bung tlangwal che tho tum oma an lan tak lova chuan valu pa denga chu lal in leika kai chhovin ringleng long hian mim bung mi te u hetianga che tho hi kan du dan ani bi khau lova tilo thei lovin min siamani heng zong zong amo phurtu chu in lal le upatrial doka hi anni tuna hian khua kan chua san dona min ron hlek suang cheu min mani vai chuan alet le chu anaviawang a hantia tuala chuan tum thla in kalmai an han tuma upatrial doka chuan thang nen nang khan khang ho kha zui to hlek su aron tivin vele ta that mai por thanga do theina na tlin talo upatrial doka chupan na in ifanu ani to lova achunga thu nei nei to lo ngoi makro chutilo chu ka chok mok du mayang cha a han ti sak mai zong upatrial doka po ngoi dak to mai ani sang vunga point lala chelbe na chu thlain tuala atum tha a thian te bula chuna ding ve ta ke sanga chuan lalwan puila la chumelin kan valu pasoi kha shereng ro min mani nga chuan kalo kir le anga ilalin kha ka kit nge yang ti ina in hera an kal ngal mi mai ani upatrial doka te tual zone an thlen chuan thang hne minu chuan lo thlir ve rengin chemte kanin chung poi ron dai lu don lo amo lo ti in thang hne mi chuan anu chu mel wangin chan tu ngaya ka mit tuitla po mu thailo nu inia enga ka ron dai lu kherang ni kanu robonga nei ka du lo tia mit tuine na i ma aka kun lai khan nang ain robonga te ro hlu min pek tur hian min tinuam sa jok don inei ngai turani iti kha ka benga hian a re thei to lo vasin ke aya in thlan robonga chu lo nom sakpui mai to ti in za mu ka ba na chuan chelin hoile to hau lo hian a kal nal mai ani tuma an kong dalin an loading to lem lo boka kot chua chu an thleng thuaya kot chuan thlen chuan ke sanga chu kholam hoin a han ding wanga kudeng ti khan mu ka te pa fa ho nen khan lo vakal wang ula revak lo chin kan lo ngai changa nge an lalle upatrial doka mit meng kha dikzan lo vasian na kanei tlat atlang valte min ron tir nge in karing a hantia pasal tha zakhi na chuan adikang ma se atlang valte ero an phur vak lo mai thei alo ti ve boka valu pa denga chuan chuti turmo bandeu chatalo ti in ke sanga chuan tloma la lo mai to me che hruai kan ni sia om vek chu adik lo zokang ati le ta ka chuan valu pa denga poin niang miang ti in kalan siam ta khatia ke sanga te ho an liam chia tia upatrial doka chuan lalpa min vahan thamlo sak ngai vele kha ka fanu po an lo min der to ni khamole kei kalaya na tlat mai tlangwal hei zat kan la neya an hnung lama tangin kap thu phiar mai se tha kavatien hetingot chuan kan thang tlom lutuk done a hantia lalwan puila la ero angoi ran thunga upatrial dokalam tang reng thin upatlung ira chuan nie lalpa kodang tereu reu hian an hriang tia hlo om kati mim bung khua chu mi pakua lek laka an tlome ti in soita se khua po kan hoi ngam na alo ti ve boka lalwan puila la chu aril ru abuai map mai atlangwal te chu tir du viu ma se tlangwal som ni do na chana apasal thain nga na nei chun achan boka tuna tir le ta se an mi tur tela chu lu seitlang tluana thang pasal thate an ni boxi achan chezo ka an chan vai chuan akhua po ram vek thei din muna
ading ti achiang viu mai boxi tir lo ngot ta se athang tlom dan tur a hre chiang em mai bok nen thuhan po cha dan tur a hre mai lovani chuti lai chuan ro bonga pa adu na lama chuan trong kam thiam zet mai hi ron nai ve in lalpa ka hovin kan va zui donam ni ken zalo dan che kha paidam har katiani englai ma in lal doi zepini ngai lova enganga pasal tha huai sen le chak po ni se nung lama tanga an lu burangen mu kan tholu tir phot chuan an dam zui reng bi khau lovang irem ti na kan nga ke aron ti veta lalvan puila la chuan tho khan la hamin bonga pa chat sual pala lawamani chu ba ka mong kon khuate hi asirukla anron erler vai chuan kan san hian mai an san potluk don hau lovania alotia ro bonga pa chuan khai lalpa kan tlangwal silai kap thiam te kan thlang chu kanga khua silai om zong zong kan hum chu chuan an hnung lama tangin kan ka ron chiam mai don ania chat sual dana omlo an ruang kan phum bole vekanga mongkon khuate hian kan ti ani ti engtin nge an hriat chuan ang le khuan ron dai lut lo kan lo ti mak mai dona hantile in lalwan puila lapo amin ve ta dewani valu pa chu kovin khua silai om zong zong akhom tir nuwa tlangwal som panga vel thlang chuakin silai fung som nen turin achua tir le ta ni ke shanga te point zui an ni ngai ringin kot chua kiang maya chuan an lo chang verana por thanga chuan an ron kal don lo vanianga hanti bulbulin sangvunga chuan khai do theina hi nei lo le lutuk thina an tlangwal te ruang an seng hoi veri poniang chu alo ti luka light lo ra chuan min don le don lo kan han zon mai don em ni haron ti khut mai chu an nui hak loma zui an ni don to lo emo an ti hnuwa ro bonga pa hova tlangwal som aya tamma ron in zui tam chuan muta por thanga chuan ka kam ngal thor don emo ni chule hantibul bulin asilai chuan atin wang maya thuama chuan pasal tha anon thlen vele kan lo bo huk mai don em ni aron ti vea ke sanga chuan bo mai lo ve an hnunga kan zui venga rem chang laya kan bara khai thut don nia alo tia an mi chan lai te po chuan ron hnai zela kot chuan thlen chuan lungdo kianga an ding khoma an ho tu ber ro bonga pa chuan tu man ka thel lo turani nemi ero khachu nungdamin kan hruai kir thunga a han tia tlangwal pakhat chuan kan tha vek thailo vai chuan kan ta na poi viu nge yang le kei kher po trulin ka thelo ngam lo chala chil nom ang lek kan ni palang ti po soi the ani lo hi alo ti ve thunga ro bonga pa chuan chu tlangwal chu rum zetamel chu hian khama i lawani chuan local velo mai ro ati bung mut maya khama ti chuan lo zonga chuan lau lo ve ma se thil thleng the ani ve tlat si ani alo ti ve tlat mai tlangwal pakhat chuan in lain hnial don nge kan kal don aron ti ta ka chuan malam panin chak takin an liam zui ta ni khua po athim chu ni der mai ke shanga te pon hnunga chuan thom dim takin an kal ve ngala thui vak lo an zui nu chuan ke shanga chuan ngai dan dang an eta chak zetin adok chuak puata karlova an mi zui lai te po ngalin thom dim tak chuan a hnai zela an hnung bera a thian te mei cher ringa kal chu a mui hupin a rek thuta a ringa han thuai ngal ngek mai chu ari ropa azalder mai ani zo zeta pu in a hnulama chuan a let pui le a thian te bula thlen chuan ngat nokin adul chu azai honga aril pot chuakin atan bung moka a thian te hna chuan anon tlan let ngai dona chu ti dan turin hriat kha ti in mishing ril khai nuang chung chuan chakla ma chowa mautlu khatvel a chho nu chuan an mi te kalna lam hoi chuan akal le ngal para aliam hian aliam pur mai ani tuibur muam da ni
sung vel akal le nuwa thlang lama achuka anron kaltlang ngai na tur kong chum chak lama chuan alo chang taran mai alo chan na zon anron thlen ma deuh chuan dingin pakhat hian khama chumin zui vereng khan ka hrasia mutura om tak mi alo chule a han tilang langa ani hi asoi noina saboka alet le da yani don hi pakhat chuan alo ti ve thunga an hruai tu ber ro bonga pa chuan apoilo kan kirle huna kam khatero atok nge yang ikal le thua yang u ti in apen le chia chi enga mo hi angonga aron invet thor maya mei cher enga han en chiang chu arak thot mai chuti lai chuan abulami po churak vele thotin treteng tung chung chuan an tlan le ta chiam maya thuipon len main ti sathem noi hian an oma le maya te aron deng le ta thor mai an va han hlau tak em an tre tuara malaman tlan ngam to boxi lo nunglama tlan let la chu an hlau to boxi mun khata chuan anin no khom tu ringot maya an hruai tu berla chu huai le sang lam ti thei vak lo chi lo ni bok nen tlangwala pumpa hlawin an tre ruai ringot maya chuti na kalai nan thian pa an mani let san dai nia an ngai khamakha alu bung chuan an in bor khom na lai chu aron deng ridot maya mei cher enga an mu chian le nu chuan an hlau lu tuk chuan rol po an chua hlei thei meu to lo an chak le thanga thom an hriat le ta ka phe chuan hriam lek lam re ngalang to lo alaya om in chuin an in nek tu to mai ani an in nek na lama pani chu kong thanga an nek tha an tre ruai maya an tre lai chu top chatin an re zui mia thom reng an chua zui talo pakhat hian hlau chung hian a han kova chang tu om lovin are hian are mak mai ani chuti lai tak chuan in va hlau om em ve ti thom an han phut mai chu an va phuna salom te reng em an mei cher la chu an in nek na lama khan hum nget reng thei hlom hek lo leya chuan atla dar pheng phung mai boxi ro bonga pa chuan thilaman thiam tran ta dewaniang tungai ni ron ti ve in tungai kan nin hrian ma in engen ti thom chuan a ron zui rang hle ke sanga chu silai lek ko wa chunga nai zelin an bula thleng trap ti a chuan min ron zui su ka ti ni lom ni changfala ron ti thom an hrele ta ro bonga pa chuan nang ni lek molo ni chewa ti na silai lek sang ve ingota engemo hiron rifua in ro bonga pa shoka tak chuan mol zum aron tlum lut ngal roi mai in siam te khale ya daula in kut kha chung lama phar chho vek ro aron tileta mim bung valte tan ti theya tam talo hle mai thim zinga po ro bonga pa an ron thurnal thei dana an mu thei vek ni tura an ngai mi to pakhat hian kan rau thuam kan da e tin akut chu aphar chho nga la midang te po chuan an thian pa ti dan chu zomin an thuam te chu leya da thla in an kutan phar chho ta thap mai ke sanga chuan an ral thuam da thlak chu pen thum vela tol hlat san turin a han ti leya an tol nu chuan an ral thuam te khom turin thuama chu ron cha chuak ngalin a khom zo chuan chung ho chu an hung khir le ngal veka kho chung laman pan le ta ni kho chung an han dai lu chu alo re deuh thuap to mithi na ero thom alo chuak ve mam thu zan re ala ni lo na tlai lama thil thleng wang ni ngai turani nau pang pon to thom re hriat tura om lo lal tual an thlen chuan ke ranga chuan thua manau than bi ka chu thom dim takalal in kong khar chu thinga do tlat turin a han tia than bi kan ado fel nu chuan an mi man te chu cheson thailo turin an han phur le te a an puan tlang zai thlak sakin an kan no le veka chuta khaile tuna lal in kan kitang ke sang ana han ti chu an pur mel hlom kher mai lalin nuai lam pan ngal diakin thok le khata lal in banan han sa ridop dop mai chu
in chung lama tang chuan eng thil nge ni ta tia pawna tlan chu atum thawm an hria kawngkhar an hawng thei lo ti hriat tak hian an rak ta chul mai lai tlora chuan min zui su ti mol po min han tral chu ni ti in lal in ban chu asad ri dot maya akut thla kana boka karlova asad rek ngal ngu mai ani lai tlora tong thom chu lal in chunga mi te point an lo hre ve nge ya an mang angkher mai zangai turin ron aw thin ma se an aw thom chu an theng thong alu tlat lo an thoma na deuta ka chuan lal in hnai deuta chu an ron chuak ve phaka tlai laman tlangwal thita te la kha lal mual hnai lo lam vek ami ni in tlangwal te chu chulama chuan an kal vek boxi muam da ni chung vel aral meu chuan lal in chu a on buito lal in chung om te chuan tre chel chul maya ban pakhat chia zu in adangan sa chum vek nu chuan an du tok ta ke sanga chuan in ngam le min ron le don nia kha chu ai te chin na chawni kha a han tilang langa por thanga chuan kan hal nga lo mai jok don em ni a han ti vele lunga lalin chunga om te chuan an hlau kher mai sang vunga chuan in thiar fi hli ma hune a han ti sapa midang te po chuan engtin ma chang lo ma se an trom pui ti hriat takin kot chu alam pan chuan an pen zui ta ngala por thanga chuan upa pakhat in nuaya tanga ron chuak ui pakhat chu han pet popatuma ui chuan lo be tumin alo ngur ve chura amai mai chuan tina kong na ma phorloka a han sat tak mai chu asat lum rang kher mai tu mala chuan trik po an ron tingam der lo tu ma ti buailovin kot chu chuan thlenga mei cherte siamin valu pa de nga te chu an tangat ngata khofing cha nu loka an riana mun chu thlengin reivak lo an sing ve hleka atu tuk chuan bar khama an chuak le ta ni kara zan ni an riale nu tlai lam ni tlak ma devin khuwa chuan in palluta lalin lampan ngal vekin an che tho dan te lal hne na an soi nu chuan lal thang lian a point a thae mong kon khuwa te chunga poi khoi chu tiang chu ni mai zela di in anui var mai upa zamana chuan mong kon mi sang rual te chu kan thlen chin hi a hriat hle aturani alo ti ve boka sel tu om lo hun poliam ve selin lai tlorate in nei hun po alo hnai le view to mai por thanga chuan tlorate in nei ruaya tan sangal til hlang mangila thanga a han ti chu sang vunga chuan khoya sangal til ma in min dai lovange lo ti in lai tlora pek chuan ruai siam buai vel po trul kalo ti vak leine kapate la hian ran lukimin antitlat mai boxia ke chu ruai ti vel ai chuan mut ka chak berdona a han ti chu por thanga chuan nui huk pa hian ka hre thiam hle mai che ain chir om lo te nia alo ti ve boka eng emon soile nu chuan lai tlorate in nei sa tur zonga chua chu an rel thule ta der mai por thanga chuan sangoi runa te in nei sa kan zon trum aya tam kha chuak to ila a thang khami trum khan kan rit ma ni a han tia ke sanga po chuan adi khop mai khami trum khan salu som pasari zat kan hona tlangwal som li chuang or chautan chuan arit lam deuh chuni alo ti ve boka an ruam man na valu pa te hril turin zolbuk laman pan ta thama heti lai hian thil tlang lama ve thung chuan mong kon khoti chiat dan tur an lo rel ve mek boka lal sai khu ma chuan kan soi tong khan tharum chuan kan hne don lova tharum lova fing thiam taka chet dan tur kan ngai tu don ani hei upathin lai a hian ruam man na ane ni oma anin han soi te se a han tia upathin lai a chuan o han thian kharin avai bel chu a han pak khuluaya triaura la khian lu sei khuwa pakhat muidur khuwa oma
ta chuan doi thiam lalbu ki thil ti thei zet mai a omani ome ani chu kan thlem chuak thei ani ngat chuan mong kon sapui an ti le afapa adoi manga kan chelbe thei ngat chuan mong kon khua chu an buai ve khopang chuti chum chuan lamtang tur kan lo da panga tin rol ralin kan lo che zeu bokang chu baka an kho chung lama tanga chet lo tho tur pasal tha te pem angin kan lu tir bokanga hun chu du deuh ma se kan hlotling em a han ti chuan ngoi thap mai lal sai khu ma chuan muidur khua chu heta tangin a hlavia wang mo lo ti in upathin laia chuan hlave thokate tlangwal chak thatan pokara zansari emo zanria temo ria nge angai an khopan na kong nai bera an soila hi sapui tamna ram paltlang angaya pasal thatan lo chuan ti mai chi po ni lo alo ti thuaya upa pakhat chuan doi thiam lalbu ki chanchin an soi hi ka hrefe to an soi dan chuan poi doi thiam lian zahnem kai hruai thin ania trum khat po an laldar belan doi thiam ani ti hrelovin tong kam chetakin a an khum roka lalbu ki chuan a doi ta laldar bela chu ui ang main a khosata a thi don poina labau lo lave an ti tak khamole kan thlem chuak thei ani ngat chuan kan tangkai pui khopang alo ti ve boka valu pa pakhat chuan muidur khua chu thleng po ni tate rengila an lal kan ti lung oi masak lo chuan adoi thiam chu akaltir mai havin karing lo laltan po atangkai don ti alang reng mai sia a hantia lal sai khu ma chuan muidur lal ti lung oi nan chuan ka se on dar huai po hi in keng mai tur la ni chuan a hantia upa pakhat chuan lalpa se on dar huai ta chu khodanga han omtir phalchi ni donem ni kan kho himna pakhat ani ve sia alo tia lal sai khu ma chuan se on dar huai hi dar nu pa ti thina nia apa zok hi thil ti theina na satak ne na siam ani antia apa ni in ka kola anu zok hian keng mayang chu re an kol thei don chuang lo anu zok hi apa bula a om lo chuan alung leng hi zanlaya buai thak khopin a in tum vu hlur zel maya lakshan an lo tum photo ma sela sang tu te hian apa kol tu hne na an da kir le nge thi a han ti chara an lalpa se on dar huai chan chin chu an lo la hre ve hlom lo bok nen maktin an ngoi zui thap mai ani lal sai khu ma bok chuan tin hedar huai hi minaran tan tong pong khoi ngot si ani lova thi sen angen thin ani hedar khoi tu tur hi chuan kan thi sen tlem hi atum pon lai taka farmasak photangai thina chuti ani lo chuan a khoi tu hi maktakin an thi mai zelani a han ti le phei chu makanti azual kher mai thil tlang pasal tha tai ve ta chuan ani lalpa khoidona piang in thisena farmasak zelangai ti na emni lo ti in lal sai khu ma chuan ni love I thisen voi khat I farto chuan eng huna po khoila buena omlo voi khat khoina tura ero farani lo chuan chuti hlawani mai alo ti le a upathin laia chuan nia lalpa berina dar ro em ken chua aphal chuan muidur lal do chua ka chu kan tilung oi thei nge in karing abuai thak ber tur zong nia karin chu lalbu ki mindan tur hiani an soi mangin kumbi tam tak chu alani lova en mai phei chuan doi thiam a in kho khat nula mel tha ang zok ma ome alo ti vele a pasal tha du ma nga chuan kalam chu ti dana om mayang kele tlangwal panga vel kan kalanga ma se hunero kan du nual don ti alang reng maya thade po kan chairman hial mai theiani aron tia lal sai khu ma chuan nui vur chung hian ka pasal tha nge I thamuan pui om thine muidur khua chu arang lama pan tur nei chu naktuk in buat sainan mangula naktip lama in chuak mai aniang chu ati ta ka chuan an ro rel po du tokin an trin dartani mongkon pasal tha le tlangwal te po an pasal tha lai tlorate in nei sa zong turin
mi som sari tha zet mai chu ko chualung do kianga anding hu maya valu palian chunga chuan khaile khau cherngolam kan pan dona hengo hian chanchin emo anei to ti kan hreveka lawa khurtur kha chu kal lo thang engpo thleng thei ania mongkon tlangwal te hi huaile rammi te ma azama khur mai tu kan nilo hei kan pasal tha emo za tan om ve poka an zai kan ngai thiam po thang han ti dapin khau cherngol ama chuan an in sir liam ta du ni sukchen a in aniam hret to ang tia chuan khau cherngol nena an khotlang dai dang tu lui chu thlengin luya chuan han in sil dai sangin ngoril lampan chuan an in sir lut le ta ngo chung chu alo thim deuh khup to chumini chuan ngo chung ril lampan thuk lutuk lo chuan ria buk an sual ta zan ria me zong turin pasal tha khar vunga le pasal tha soya chu tlangwal pakhat ve hruain an liam zui ngala an cho chum po min chian ma in sakhi tuainen pasal tha khar vunga te chu ron let le in an nu loka pasal tha soya te po sangal sumli vel tur zonol nol chungin an ron thleng ve mai boka zanria chu sakhi le sangal sa nen pur takin an eya anei kham chuan an mei che hualin an thu tha mai por thanga chuan tlangwal ho chu han mel kualin nizan kamang chu ma khop mai kanom nango chunga hian ke main kalovaka makdeu main hengo chung lai taka hian dil fim em mai hilo omin chu dil ka han bi chu sangalian deuh hi an lo leu zi maya ka en reng lai chuan utrok pakhat hi ron sot chuak thutin ka phuna salutuk ka tre thot kha ka atak aron sot luta tum lo deuh main ka dol ta dai maya ka dol nu reivak lova chuan ka ek ron chuakin dil kiang maya chuan ka puan hlimin ka thuta chuta le ka han sangar ngara lian thafe mai hi ka sang chuak ta lu maya ka thol huai le ngal ka in thiar zo ka han ding chi ka ek tum chu asot ta thur maya dila chuan sot lutin dil po chu abo ngal dai mai le ngala kha ka ek tum zon le ka du wang ania hengo kher hiram chuana na karot chan chu a han ti chu an lo ngai thak tui ve to hlom te reng ne an e dua la an nui ngal ham mai ani tlangwal pakhat chuan imang tak soido ne motia lo ti in sangvunga chuan kha saku khan mu manga nei ngai lo amui kha dot bo mania athu soi hi chu oi lo ngal to pila kan ti fu zok sel alo tia an nui ngal dar mai ani zanan mu chu ke sanga chuan mang nei in amanga chuan khoi khuanga ti po asiat ngai lo khuwa chu rala tanga lo thirin aom na chu hlaviau ma se kho chunga thil thleng zong chu chiang tak hian alo mu theya chutia thlir reng lai chuan lal in zon ni om tak chung chu alo eng pup maya chuang chuan lal in ni om tak chu lo chun tharuin lal in chunga chuan an lo vir buai em maya nakina chuan tu emo hian e khai me chiani hi oi a mel thalutuk amit mengtela chu aporam mai le ngal ati chu chiang takina ria naute trap ngak thom po a hre theiani chutia thlir reng lai chuan phul mun nuam taka hian alo ding le reng to alam panin partin choi chu nui sen chungaron kal phein pasal tha mak minvati melve ronti in keisanga chuan kanin mukhat malom mole alo ti ve maya athil mu chu ngai tu zui vunga angai tu na hriani om takhian pasal tha ithil mu khathil tak ani kha nau sen piang kha khuanu ven bik nau sen ani kha alo seilan huna ifa panen anla in tong nge dona khuanu ven lai ve in tong tur hi akal fu lo chuan thil poi taka thleng theya akal fu ero chuan thil thatak achuak thei bokani thisen tam tak chuak thei thil a oma wangin in tong lo se a thaber zok ome ama ero chu he an in ton tur hi khuanu duan lok ani awangin tu manan dang thei lo thum a hantia
ke sang a chuan khoi khuang nge ni reng reng alo ti ve thua ya party ni chuan ka hril thei ri lo che a hun alo thlena I hrema yang pasal tha coffee nga chat done ka kalang e tina bo ta nga la ke sang a po har ngal hlol mai atuk zinga chuan tuk chuan ma taka barin pasal tha ho chu tlangwal panga theu hruain an vak dar ta sang sanga tlai ni tlang ma deuh chuan an ho khom le a salian ka tur tu man an mutlat lo makpon ti tlang viawani zana lo ni chuan mei mun thuma chepin an thut hual trai hloma por thanga dot soi an ngai thale tha mai oilo tak chungin ngai nom ti davin an ngai thado do thova sang vunga poin nernai nai chungin ngai thlave vung tho kho chunga om se leng hon ar akuang don trap tong ti vela chuan an ria buk sual na thlang dewa chuan nau sen trap ngak thom an hreta tlangwal ho chuan hoi sak hloma por thanga chuan khatianga tra turem ni heti hian tra jok tur alom tina han trap der tak mai chu trap thom po chu re ngal makin are dan em chu angai that om lo jok hialani reivak lova chuan thliron tho hukin an mei che chu aron chem dar huka tlangwal te po an dar suo mai ke sanga chuan huai mel che ho in ngamani chuan ron in lan ta cheu in ron in lan ngam lo ani ero chuan thlok bo wang ro elai ram hin ta ni lo a han ti lo mai chu thi tho huk po re ngal makin leishik sham le zan lama thom chua chi te po in thom an ron chuang ngal chi hloma thim hlima tanga bo ruak uap chur po are ngal duak mai chun zom zel tur